Sinin channa chuan hmeichhe pakhat chu rawn langin ani hi jiang fanu nei chhun jiang i ran ani a ting chuan a kalkhum ta thowa tun hun rawn lang le in i ran chu thia khu chhuakin a din hmun chu a thalo tak zet a hnuk chahma chuan hengting chuan kapyang non le ani nga chuan ka hnai to ho lawang che ti in a ngai to a sin chu in thak le in maktak mai chuan i ran chu ani nei ni hun ser an man zo hlima chuan a har chhuak ta thuta mak chu a tilutuk hoi kwalin abula chuan a assistant jau chuan a thingpui in turkeng chungin makti tak chuan alo en i ran chuan jau ti in a aw jau la chuan miss jiang I tha em hei I in tur chu a ti a i ran chuan oi ti ceremony kha azo cha take tinge thil lian tham ka ti nuwa chat khir min le ti ra tia ngai to in poi chu a ti lutuk I ran chuan tui kha ti in jau chuan kha in nuam tok che anga alo ti a pona omtela chuan mi hausa fanu ve si ami zia makle mai ama nei tura du wanga engtin nge ami pa zok anor lui thei te chu an lo ti a jau chuan Miss Jiang thun lo mai ni chu an soi o kawa haw nga do nem ni ati a I ran chuan angai lo an soi kha adik vekalom alo ti dai si jau chuan makti mel tak chuan ena I ran chuan khang thingpui te kha old madama ka leibak to box si a engtin nge ka ti ta kang ti in a thu deuh nok jau chuan Miss Jiang I tha em alo ti wata ona Mr. Shinan ti thom chu sha in I ran chuan hengting chuan ani chu engtin nge ka ti ang ti in a che boi ta nga la hengting chuan chu thin rim ta ka ron lu tin jiang I ran he thil hi ti I du tak tak amo ti in a ron zot I ran chuan anun masa a thil thendan chungai to le tin chutyang che a ting chuan in a zo lai chuan ke jiang I ran hian ka du chu ka nei ngei thin ti in a lo changa ting chuan nang hi ka meiche mu to a zak thei lo ber ilani nge yang kanu meu po I za zo lawanya ti in a thin chu arim tak zeta mahse I ran la chuan aril ru chu tha ka tum si lawa ting chuan ole ani chuan Mrs. Shen chu ni ta pau che mahse ka pom thei che chu be se ngai su ang che ti in thin rim tak chuan a chhuak le a tun hun zok chu ron lang le in ting chuan I ran ban chu a mir sak nga tinge lei nei talawami ama zong kha chuan I tak samoi na ka chu sak thu che le kanor lui thu che kha isoina sa si a ti in a phi thak sak popa I ran chuan a ban rek chuna ti in adom vong engtin ma chuan a chang lawa meiche pakhat ron lutin ani hi su chung ko fanu su kian ni in shen chung ko thian thatak an ni a su kian chuan nem tak mai chuan una pating chuan mi khwalten an ngak ring che ania lo chhuak vadro chu aron ti a ting chuan po chu akal chhuak ve le nga le I ran chuan kanun masa a khan ani hian min ho hle kha ani a ti in alo ngai to a su kian la chuan ngei taka noi chung chuan a chwa san ve le Miss Jiang po na mi khwalte iwa byak ve an nga yania jau chuan alo ti a I ran chuan hemi huna khan karui tak em wangin boina siamin shen chung kwa kha ka ti zakhle ani a shen ting chuan nen po kanin ho she pha bok ti in jau ne na chuan kapu manwam lo lutuka mi khwalte ne na khan ngai dam min vadil sakla va soi fia mai ro ngai dam dil nan keile Mr. Shen mingin gift I pevek bok don nya ati a jau chuan Miss Jiang I chame mo ti in a che dan mak ati em wang chuan a zot le I ran chuan ka chalutuk khonga yin tang chuan va ti phot mai ro ti in jau po chu akal ta nga la dar thlanga chuan in enin tun chuma ka thil ti swal chu ka siam chaphota thei top ka chwa anga tuna kanuna hi chuan shenting chuan hi ka chen ngei don ani chu ati sin chu in thlakin I ran mu thi lai chuan a thi lai vel kha amang phan na samaya a hlo em wang chuan thlan hluam chuan a ron har thut sana chu en ngalin alo tlai to lutuk chu alo ni nilo oi atlai to lutuk ti in a tho ta thwai chau kalam churon langin ting chuan anu wenkin le ting chuan nu te I
notation ni te chuan breakfast chu an lo kil hawa notation chuan vin deuh hlak hlak chuan wenzin chu lungai su ani khan ati nom na to lo nan che in kyanga rei lo te chu ka alo ti wenzin chu thodeuh halin sana chu a en notation chuan jangi ran ilo nga ka mi a nang hi chu ati wenzin chuan o alo ti a notation chuan alo lu lom na atan thil pek po ilo bo sai tel lo mo chu ati wenzin chuan envelope sen poisa tam tak ada na chu ron phorin notation chuan nang hi khatia anga ati nu chepon ti in alung chu a oi lo lutuk ting chuan po chuan ti wak ngai na chu a shelo wenzin chuan o ni le ke chu ka kham tia tho atum lai chuan I ran chu ron lutin chibai chu arun buk ta sap sapa notation chuan chibai min buk turin arun tho tak tak mo awa polai ta ve ti in lo ngai to a ilem chan kha du tok ro chu alo ti le ngal hluk hluk I ran la chuan nem tak chuan nute eng thil nge mui soi chu le kawan shu thiam lo ve alo ti ting chuan chuan jang I ran ka chung ta chunga moi lo taka I che le ni chuan ka chwa to ho lawang che ti in lo ngai to a wenzin chuan o eng po chu ni se lo chu ve phot ro alo ti notation la chuan isoi omja ka shelowe a imi jan soinen khan ain anglo lutuk mi hausa fanu dwa swal om ngai na shelo kha inilom ni alo ti I ran chuan ni kani china lom mahse tu na chuan maule nupui kani to a ka inzirve te po anga ya lom no ti in wenzin lam chu a hoya ti ceremony kha nei chatle ka du anya itan liao liao ati wenzin le notation chu maktil tuk chuan anin ena anuwa chuan sitting room a chuan om ta chapin I ran chuan thingpui chu kengin ceremony chu atran le a ting chuan jiang I ran eng thil nge muti itum chu le ti in I ran chuan chan po chu alo chang lawa chingchi in nu kha in ro le a ti wenzin chuan in she mel chuan a om dewa I ran chuan lungai su thin lam har sat na inei ti ka shalom kan chung kwa in abik taka kan siamanya lungta na tha anya ati wenzin po chuan a ina notation la chuan jang I ran hetiang I ti wang hian kan ngai dam pha don che emo ilo ti yange o alo ti I ran chu thawin ka shalom chu tiang ani chuan ti dan kong khat chawa om to in chen ani chu ati wenzin le notation chuan in chen a makan ti em wang chuan an lo dinga I ran chuan o kati tak tak ati ting chuan eng thil nge moi ti kwal hi le jang I ran alo ti a notation la chuan ting chuan ma a nangma zok I ron in bar lu ta tu na in cheni du le si amo ati I ran chuan o in tan za na mai thlen tu ka ni ti ka in sha a chu wang chuan in chen le ngal mai chu a chaberani alo ti ting chuan ika chang thu dik tak tak a chhuak ngai lo alo ti a I ran chuan I oilo chu I thu mahse ka ti tak tak alo ti a notation chuan nimin loka inin neya media zong in an shebok tuna inin chen le ngal chuan engtin yan soi le ta kang che u alo ti engtia angin nge kan ting chuan hi an nga yang ati I ran chuan ani chuan kum khat nuwa kanin chenanga media ne na chuan ka thiam lo ve kani thu ka soi mo yang mrs chen kani chungi ro in ka ti tur thatakin ka ti thunga nga ting chuan in nupui dang nei le adon ni po in akong engma ka dal lawang ati a mak chu an ti hlom tak zet kian kharon lang hlolin in na tlang nel tak chuan nute te chu aron ti vela wenzin po chuan nui sang chuan ilo kala ni mo alo ti ting chuan bula chuan chunga lin han biak vel chu atuba ting chuan la chuan alo hlat ngal mak kian chuan wenzin bula chuan nute zan in chu hetaria ve ka du a ati notation chu vakal na yin kian chu tiang I dil kherangai leinem nang le ting chuan te chu te achanga in komin nya childhood sweetheart po in ni hiala ni lom ni ti in I ran chu ava en deuh khera engte re nge le mi chan thei enang myang ati ril ru chu tiang bok chuan ting chuan po chuan lo ngai to ve a I ran la chuan nu ani ke chu ka ruma ka lo va phei phot nge ati dai notation chuan Mrs. Shen duty iti tur thu isoi ni lom ni kian omdan tur te le ama te hi lo ngai sakta che ati a
iran chuan mi su chu mi hrang ani lo boka ting chuan room bul che a kha ni om don ya chuan mamoi nei chuan min shil mai la in hnai deuh hleka om te po in du ang chu ati takhera ting chuan chu ron dingin nang nu mai chu ati iran chuan nu nakina ithingpui torbi ka siam kha alatama jawu karonda tir donia ti in a room lam chu apan san ta hlome wenzin chuan ani hi in thla ka tum tak tak ani lo mo chu ati a notation la chuan teu lo mai lem chang bak ani lawang ni thum ayare adai chuan amak ngotang ati thunge iran chu aruma chuan thu in dar thlang ma a chuan in ena vo ina chuan engma ka ti swalo phota a thei ang anga shen chung kwa hi ka hlatanga ya ni shen ting chuan tun chuma kanuna chuan ka chen che anga ka kal san wangwangang che ati chutia a hadam ve to na kalai chuan ting chuan chu iranin wenzina pek nen chuan thimrim tak chuan ron lut iran chu lau thong takalo dingin shengtin chuan chu alo ti a ting chuan engthil nge kanu chunga soni ti in a thingpui feken chu chhuata chuan a pai chhuaya iran chu a rek iran chuan na chu ti in engthil nge soi omzia alo ti ting chuan kha thingpui ipek ma zong kha chuan kanu din hun su control le thatakina oma tuna suan thi te a hnara tanga chhuwa ka sin engtur ngei pek ati twara iran chuan katiam ma che chutiang inu chunga ka ti ani chuan sheom takin ka thingai turani ati ting chuan ka sia mahse chutia anga I chung te tina tur khopin engma ti ka nei lo ka soi to ang khan mrs shen anga ka om chung chu chatakin ka omang ka ti kha alo ti kyan chu ron lutin una pating chuan nutai din hmuna chalo te mayania local vadro alo ti ting chuan chu man mo tak chuan a chuak le ngal iran chuan a ngong chu wanin a thu deuh hnoka jawu chuan miss jiang icha em alo ti ngal iran chuan ka tha mahse engtin nge tiang hi thlen thei anu chunga engpo a thlenga ni chuan shenting chuan hian min chwa hau lawang akele nar chang thi a chhuwa kha atia ti in thil ngai to ti sha tak chuan a oma wenzin room lam chu ron lang ve thungin adin mun chu alo thalo tak zeta shen chung ko doctor san po chu lo om ve in adin mun that lo za chu alo soi notation la chu lo thong hle in engtin nge kan ti ang alo ti chola ting chuan damdo ina kalmoyang alo ti doctor san chuan chutianga ti chi lo tunang din munna motor chuang chi ani lo alo ti tlat si a notation chuan ani chuan engtin nge kan ti ta kang alo ti doctor san chuan adam doi chu a nge yolom mahse dam doi wang tak le khovela mum ni chawa oma a ming chu jiju dam doi ani ti in a shil hlom notation chuan chung chu khoyange kan mu theyang alo ti a doctor san chuan a sem chuak tu hi jiang chung kwa anya anni bakin an nei lo ati tamai an ompui a sira lo om ve chuan iranin alo ken lu ngai thu chu asoya notation chuan ting chuan chu iran chu vadil mai tur chuan ati wenzin la chu a thalo tel tel si ting chuan nu ti ya wanin jang iran hian ge ma khel nge yani hi kangena du a mahse kan nu na tluka thil hluwa omlo ti in chuan arun har ta hlawa an hlim tlang ta hlom hle sin chu in thlakin iran chu anu le pa mutura lo in chein jawu chuan miss jiang vo in hi inu le pa in ko ni turania mr shen isom don lo mi alo ti iran chuan asom don lo thu chuan lo chang ting chuan ron langin aruma chuan le khabu lo chhiara mi pa pakhat ron lutin ani hi ting chuan assistant lu fengani Mr. Shen tinge Miss Jiang so ati chu vo in kha anu le pa kan hmu tur ni kha anya miron som turin aron tir chi ami alo ti vel zung zunga kakal don lo ti lo soi ro ati lu feng chuan ninang ama in akala lom ati ting chuan makti mel tak chuan ama in akal mo o ka she thiami ama khan tumlo dewin katina pala chu anu le pa te hne na chuan zwal kawa tumani chu ka soi sa chin angin lu feng ti hian vati ro thil pe keng la ka kal lo wangin thu pha wa choila chuan
Jiang ran che dan zong song lo en thavek ang che ati a lu feng chuan ole ti in akal ngal Jiang chung ko in chu ron langin Iran pa Mr. Jiang le anu Jiang mu te chu an ron langa Mr. Jiang chuan ran chu alo thleng chep to angem o ti in alo ngak hlel to lutuk Iran chu ron thlengin Jiang mu chu a ron kwa a anu le pa te chu an lo hlim lutuk Jiang mu chuan tinge thil dik lo omami ati a Iran chuan omlowe ka ngai to em chewa ti in a changa Mr. Jiang chuan eng chunge mudikang le ti luina wanga in nen nia alo ti a Jiang mu chuan Iran chu chut pu hin chu tiang soilo tur chuan a ti Mr. Jiang chuan an ne lom shen chung kwa in she oman twar tir che ani chuan soi nge nge yang che a ti a lu feng kha thil pek nen chuan ron thleng ve to in lut mai lo chuan anin biak na chu alo record Iran chuan pa chu tiang a omlo shen ting chuan hi ka du a chu wanga nei po ka ni reng alom mahse thil pakhat nakina kalo du lo ta thut ani chuan ka chen thei mai ngem ati a Mr. Jiang chuan I mu em I fanui en kol dan hi chu ati a Jiang mu chuan kan fanu nei chhun ani hi ti in ati thei tur thu chuan lo chang Mr. Jiang chuan in pahnih ho hi chu omzi omlo ani ati Jiang chuan Miss Jiang chu a fing hle mai a chen hun tura tan rahman na asiam hal thlapania ti in alo ngai to a Mr. Jiang chuan ran ilo ho khat boxia reilo te chu heta omro o inu nen bazar ula I du in le don nia ati hi ran chuan pa chung lo chu tun chum chu ka du a medical book le damdoi ka du zo ka ati tadai Mr. Jiang le Jiang mu chuan makti mel tak chuan an lo ena lu feng a thil record chu ting chuan chu a mu a ting chuan du lo thut a inga nge min ngai a he nu hian ti in alom lo lutuk phone chu chhut mai atuma lu feng chuan president shen ka phone ti in alo lovat heng lo engi an soi ati a lu feng chuan medical book le damdoi a dil boka damdoi ho chu old madam room a ada tir ngal boka ati ting chuan eng thil nge mo ti atum chu le ati a lu feng chuan old madam ngai to tak tak te po anima na ti in a chwa san tari ting chuan ka she thiame ama in thaka ka du a be se ni hi alati sham anua chuan lu feng chu ron lut le in superon kenga hei madam siamani hi ati ting chuan min pe turin aron tir che ani mo alo ti le a lu feng chuan teulo madam khan ei tur siam dan te lo sirin min hop tir china tui ka ti em ma karon ken ve che madam hi ain thak tak zatania mi thar hlak angani to ati a ting chuan chu lo khisukin min ni atum wang ba ka ni lawang alo ti lu feng la chuan oi vak lo chuan ni e ani ang ti in a chwa san dai ting chuan angei hle a sup chu enin a hop chin chu tuye ti le hle si a in zo ngal ta vek Iran ron langin tui in chu alo tum tui in na achia ta wang chuan a tui no po chu ati khalo pha a ting chuan chu a pum nam lo wanga tuilum in tura ron kal ve in Iran le tur nen chuan anin su a anau chu a thlau teu kher mai a puma dom wang chuan Iran chuan tia chuan tuilum kha adu china min hauli ma in tia ngai to in kha he in mai ro achia a tui in na so ati ting chuan in la ka tum chu a ma a shai ri dan ngai to chhuakin la le lawin Iran chuan alo thla le to si a atlake ta chhuai Iran chuan en top ting chuan la chuan a ma ang khan min bum le palang tu nang huna heta te ilo oma enge ti ituma shat lo ati vela Iran chuan thin rim tak chuan a tui halwang chawani thu chu a soya a kal san ta dai ting chuan tui chu in tumin alo che tangei ti chu a sia a che tak tak ani hi ti in Iran kal phei hong chu a enzuya sin chu in thlakin Iran mu hil tui lai chu nutation chuan kong kharon chum vakin mo om dan tur ani mi ron thawar ro chu a ron ti twara a hong lui Iran chu alo in siam peile man vek si
Engi nute alauti nute shen chuan wenzin din mun achari lawa mawini angin health spa so ilo enkol ve zwa yangai don ani ati a dora ka shwai don chenia hetiang lek po it theilo ni chuan shen chung komau ni tlak ini lauti in a chhuak le a jawu chuan miss jang tinge ani kha khatia a thuta ati iran chuan ka shebik law mahse nute ite zong ka fina chelo e mai ati a anui sak ting chuan run langin chauka a chuan alo oma ken bok khan chung thil chu alo va shil le vek ting chuan oi omlo kapata ni kha ani ang thiam thil po nei lo engtin ngi a enkol theyang ti in a kal ve ta nga la ken chungi om takanuin una pa hian company a chuan alu tir hau lawang che ti in anui so ru hle health spa lama chuan kalin nutrition chuan hi ran chu shwain an manager hu chu wenzin nomri lowanga hi ranin chu lai enkol ri tur thu chu a shila manager hu chuan mahse madam hi alarwang khan kalau she to nge ya hetiang chu ati thei do na mi ati a nutrition chuan a theilo ni pon a inzir mai tur ani chu tiang ani lo chuan shen chung komau ni tlak ani lo ati le a iran chuan manager ru kumthum liam ta mi le tun nuwa in finance report min lo lak ta che ati manager ru la chuan isha thiam do na mi alo let ti zui iran chuan vala photla ti in manager ru chuan file tam tak chu aron la tamaya jawu chuan ava tam ve alo ti ting chuan poron thlengin manager ru chuan president shen heta te engi lo ti ve tak mi ala ati ting chuan chang lo chuan chhuak ri tur chuan ati nutrition chu enin nute engthil ngai ti hi ti in a zota nutrition chuan tuna ri chuan inu nuam box si lawa iran hian helai hi lo enkol ri se ka ti ni hi ati ting chuan ani ang hian thiamang mo ati a iran chuan shen ting chuan min en hniam ngal ringo su o alo ti ting chuan nang mi hausa fanu inti hlim le bazar bak thiam lo khan engtin nge health spa hi enkol thei te rengang ati a iran chuan ani chuan in choyang miang ati ting chuan eng in choina mo alo ti a iran chuan he health spa hi thakha chunga ma kan son tir theya sum kalak lu belani chuan thaleya kapa birthday ya iron kal ngei anga yang chu ati le ilokal nge yangai keima chawa ka kal le ani chuan kanu le pa te an lung ngai don mai ba ka mi in anui so don tlatani ti in ngai to a ting chuan ole ti in anin choi ta bok anua chuan iran chuan a thei anga file chu en ve in a sha thiam lo mel hle maya jawu chuan miss jang tiang hi ilatingai si lawa isha thiama mi alo ti iran la chuan ne chuan sha thiam nang alo ti mai si jawu chuan ani le tinge in choina khai nei puya ti in a zota iran chuan ka inzir thei thawa lom ti in ka uni pui kan be nga lange ti in message ava thon ani chuan ti dan tur chu lo shilin hlim lutuk chuan on chu thawin ani chuan health spa a chuan kawaka lange ati lufeng chuan lo fiamin inu pui iwa shwai do na ni mo chu ati vela ting chuan la chuan boss kani angin kave en fi anga ya lom ti in iran omna lama chuan akal health spa churon langin iran le manager u chu anlo in bia a ting chuan po churon thlengin anin biak na chu alo ngai thlave vek iran chuan chei chata ti danglam deuh hlek ka du a ati manager u chuan chei chat a ti danglam mo helai kan customer nei chin te chu sipai bang hlir an ni china ati a iran chuan ka shalom mahse ka du dan chuan ches khel pa na le in fiam pa na om thei se ka du a ati ting chuan la chuan kha mo nom chen na bak hi angai to lo alo ti thota iran chuan ti chuan in buana bi ka son kan chung ko receipt bi kan te langa helai hnaya hian school no pangle nula tlangwal tam takan om china anni house stress ti re nan chuan chodam doi chu in buanan kan hmanga ni chuan an local sup mai don ani chuan massage ti dan po kha thlak deuh hlek ka du a chan chu
tuna in kalpui hi chu a relaxing lo ma a massage ti so in bra tura ngak ten chest te lo khelin anin lo pha boka nga tang chuan ania kan chung kwa pon kan kalpui chin sum do na sang sanga po kan customer te nuam ti dan kan ngai poi mo bera ni khata customer sang ni chuang kan nei ja alom ati a manager u chuan an thak khata an customer nei za tur chu alo chhut mol mol iran chuan ti chuan kan sum lak lu po I chu thiam ma yem ati a manager u chuan mahse indam doi bik man chu apoi do na mi ti ina zot iran chuan kan chung kwa hian sum don na tam tak kan nei a hemi lek hi chunga tan ma an ti don lo le suma kan bai vak lawa ati manager u la chuan fing chu ti hle in a fak chiama anua chuan an hotur chu a thaliam anunga chuan ting chuan chu alo ding thuta manager u chuan president heta engei lo ti a madam nen kan thil soi kha I lo sheve kami ati ngal ting chuan o ti in lo chang huta manager u la chuan ngai lo lama ngai lo la madam hian a nei du wang che in a shai rui che a ano lian ti che a adikem chu ti in a zot ting chuan nang hian kami zai sharing ani lom ni ati a alom lo lutuk manager u chuan nia ani thawa mahse madam hi a mel tha in a hausa a fing bok tu po anei theyang chu tingia chu te ati kher ti ka lo ngai to a ati ting chuan ngoi mak tur ti in lung oi lo lutuk chuan akal ta dai manager u chuan makti mel tak chuan en zui ringota iran te chu in thleng cha in nutrition chuan thin rim tak chuan nai tho tak wang mai khan I du huna iron hotlai arem ti na ani lawanya na po I thok tak do na mi padang house tak ne nuamin chen vela niang chu nge om tak chuan alo ti a jawu chu alo chong chep iran chuan dangin ka thiam lawani nute na ka thotlai don chuan soi tur kania mahse ting chuan po a om ve renga lom ati a om ve ni ti kha alo she renga lo ni ting chuan la chu biru chung chuan alo ip zuka iran chuan mi mole momin ti ina ngai twa nutrition chuan ani le ka haudan che hi I thin rim ya lo mo ti in makti tak chuan na zota iran chuan thin rim nang I soi dik vekalom mahse thin rim le ril runa anga om tura min du chuan chu po chu ka ti thei thawanya ti in adot lia chuan I du ang takin kalo dong song to don nia ti in a room lam chu apan sana nutrition chuan makti lutuk chuan nang nu mai chu a ti top ting chuan la chuan eng thil tak nge mo ti I tum chu le ti in lo ngai twa bok atuk lama chuan ting chuan chu office kalin ana thok te pani chuan poisa lama har satna anto na sajia chu an lo soi mula mi pa pakhat zok chuan ipa bawral nuwa nangin adin hmuni chelta hi ipute shen gwang jaw kha alom lo em a min la be char ni hi ati ting chuan min pai thlak ringot ani mo an la tum ti in a thin chu a rim hle me cha zok po chuan poisa an nei ri to lo wanga health spa a thok te po lo an pek thei to don lo thu chu alo soi ve li a ting chuan iran in poisa a boina an nei lo thu a soi khangai to chhuakin hei wang hi ani mo nute in enkol tir lo tum a shat mya lawa jang chung ko poisa a in pui tir alo tum ani hi ti in ngai twa ana thokte la chuan lon puk le don po ni ila quarantor that tak angai anti boxi president te dan ngai twa vat ro an lo ti chula ting chuan o kalo ngai twa vat donya ati bank lama kalavatum la chuan tunge quarantora chuan ka manang mi khosa thei tak an ni angai boxi ti in kar chhunga chuan alo in ngai twa newa lu feng le iran te chu ron lang ve thutin abi ru zuk iran chuan jawu te chu na thok ho lo pe ngai photur chuan ati a lu feng po chu chuta a shwai wanga lom thu soinan chuan poisa chu an pe a lu feng la chu alom na samaye iran te achunga an lu nu chuan ting chuan chu ron chhuakin lu fengin a muthut chu a phuzok engi hetai ti
ting chuan alo ti lu feng chuan madam lo en zui turin min ti kha driver man si lawa ka in volunteer ti in alo chang ting chuan zak thei lo lutuk ti in a ko ka lu feng la chuan a en top nutrition le manager hu te chu ron langin storeroom a chuan an poisa har sat na chu an lo soi du na ting chuan po chu lo om ve in a ruk chuan lo ngai thave reng quarantor an mu vat lo chuan an bai tur zia chu an soya iran ron lu thutin an phuna salutuk nutrition chuan jang iran helai mun ke an kol tir che wang khan i du ang angin iron in ro thei ti na ani lo ania alo ti ngal pong ponga iran chuan chutiang lamani hleinem dor kan chei thazo to a na thok te hlo pe ka ngai ti soipui turin manager u ka ron zong mai lom a ti nutrition chuan en ko tur na lom ka ti che i lo chei thave lamo a ti le jaw chuan nang hi ma ason theina na be turini tia tuna tyang hian itile si amo ati nutrition chuan hlo chu i paisa lo peri mai ro nakina kan ro le mayang che ati a iran chuan boina in tok ti chu alo dik tak tak ani mo ati nutrition chuan a rei lawang ting chuan in quarantor thatta ka mu huna a thale vek mayang ati a iran chuan ani chuan keima ka lo changang chu ati nutrition chuan engmo chat chwa vak su heti angai ti wang hian ting chuan in adu phadon chuang lo che nangma alaka in barluta ati le pyap pyap ting chuan la chuan nutei chu le ti in lo nuya iran chuan ka shalom chutiang po ka be sei lo bok alo ti nutrition chuan a oki chu thlak ta dewin makti mel tak chuan ani chuan engei du ati iran chuan a hma ka thil ti wang khan a hming thatna ka ti chhiat saka ka chunga a thlen ve ta ka chuan ka hre thiam ve to alom ati ting chuan a in thiam lo ve ngei to ani mo ti in alo ngai to le a kalmai chu atuma let le in nute mahse ting chuan chu quarantor ka ni tur thu hi shil kher su o ati a ting chuan ron chwa tum po chu a let le rang lutuk chuan khonga in kha thil in shai rui vel kha chu soi chhuak to lo sham ro o ati le nutrition po chuan ole ti in iran po chu a chhuak ta nga la sin chu in thakin ting chuan chu office a hna lo thok le mol to lu feng chu ron lutin engemoni chu aron khaya ting chuan kha eng thil nge alo ti lu feng chuan a hma khan una nu thil siam kha tui ti sia ar su pani hi ati ting chuan nang hi i man tlak thlot lo tyang hian han ti le te South Africa a ka thonang che ati lu feng la chu anui mai ken chu ron lutin na thokin an phal lo chung chu a ron lut luya una pating chuan kanin kar ngai to chuan appointment siam khera ka lo lu te hi angaya mi te chu a ron ti vel ting chuan in kar a mi su kanin zom na chu thian satla chawani a lo ti si una pating chuan tinge te oma jangi ranin a thik wanga mi te chu ati a ting chuan ei lo mel tak chuan thik a alo ti ken chuan mi pai ni na ang takin izil tura lom mahse keiman ka ti sakang che zirtir na kan pe hlaka nge ti ya chwa chu atum ting chuan mi su lo le te eng ang pon jangi ran hi lo khusa in swal mahse kanupui ani na abaw lo nang chu pon lam mi inya ilo in ro na tur pakhat ma om lo ati ken chuan una pating chuan lung oi lo tak chuan ati a ikal thei to ang ti in lu feng chu chwatir tur chuan alo ti muk thung lu feng chuan in kha shung deuh chuan chhuak tur chuan ati a ken chu ti taw ngong chung chuan a chhuak lu feng chuan ken run ken chu enin ar sa sup tho alo ni engtin nge ti in ting chuan ken chhuak vek tur chuan ati a ani kha ilo lu tir le ni chuan South Africa a chuan ka thon tak to ang che a ti zui bok lu feng chuan chwa pa chuan ole chu ati liam mai ya pona an chhuak chu nutrition khalo omin soidu anei ti chu a sha tak zet ting chuan nute enge a ati nutrition chuan
soi lo turani ti chu ka hria a mahse engma ka zep thei lo ti hriat kha ti in iran kwaran tor ani tur thu chu a hrila ting chuan la chuan ka hria lawm alo ti mai si notation chuan mak ti hmel tak chuan engtin ngei hriat chu alo ti khamini khan kalo hre thoi pala a ti a notation chuan ani le jiangi ranin a hra roi thu chi kha thu dik ani em a ti ve le ting chuan nang le zel pon ni oi lo mo a ti a notation chuan ke chau lo po oi lo tu an tam mai a mak em alom a hmel tha in a hausa a chutia ti chan tur a om do nem ni a ti ting chuan ka shibik nang a ti tlat sia lom a ti a notation chuan heti khop hian kan ta na changka ya pom ve to mai la a ti ting chuan la chuan ka du chi ani lo ti in a chuak taw ta dai notation chuan he naw mai hi chu a ti deuh bui buya health spa lama chuan vakalin room an lut tur chu na thok pahnih te chu iran ma chuan an lo thin thi a ting chuan lu mai atum chu notation chuan en phot tur chuan a ti iran chuan na thok te pahnih chu kai thawin ka ban don hleinem che u in sha thiam lo zo ka ni kha a hma a in massage dan kha chu customer te tan an na le lutuka hadam a in an na ta zok china chu dor kan ti danglam rualin massage dan thar kan keng tel mai don zo kalom ati a pakhat chuan ani chuan keini pon chu kan zirve don ti namo ati iran chuan ban theina cheu po ka nei re hleinem in zirve vek angai ti in customer tam tak kan nei pha dona ati a thok te chu an hlim le hle notation chuan khamo irin angot chu ani lawania alo ti ting chuan a thil di ka hria thu kha soisu angche a ti veli a notation chuan mak ti hmel tak chuan he mi te pahni hi engi mun hriat le a ti ril ru kalmai atum chu ilu don lawami a ti a ting chuan so alo ching fel vek to thawalom ka tel ve ngai to hleinem ti in a kal ta da ya notation chuan he no pang mai chu ti in angai na chu a shelo lutuk zana chuan ting chuan tui chu lo inin iran po na thok chung chuan arun kalve a phone chu a hmang pa boka ting chuan la abi ru ringot iranin na thila soite chungai thla in amu ve ngai lawa mi le a tiril ru a pakhat chuan khoi tumin iran chu adam doi thochan to wang chuan a che hlei thei to lawa chuti lai tak chuan ting chuan te chu run thlengin top mak tur chuan a run ti a an tlan chheta diak ting chuan iran chu va phel nga sok sokin kyan la chuan ti su alo lati ting chuan in soifia tumna te chu police ne nai soidonia ti in iran chu apoma akal pui ta dai kyan in zui tum chu lu feng le anaw te hau chuan an lo dang zui mak bok ting chuan iran chu khuma mutirin iran omdan chu adik to lo hle maya kalmai atum chu iran chuan potletin achul ting chuan jang iran tunghe kani isha em ati iran chuan asha thu soin apot nai sawa amala chuan a thu ting chuan po in alo howak bik to lo bok nen alo nar du ta bik lawa zan hun chu an hmang dun ta bok ato singa chuan iran churon harin asira ting chuan in hachamol mol lai chu awa mu a engtin nge angai bok ka ti swale thei ti in a in chhir lutuk ting chuan ron hoile cha chu lawin soifia nga zungin ati lui ni lo thu le aman amo aphur vek tur thu chu asoya in chen nga la du ani pon pe ti lo thu thleng chuan a soye ting chuan in chen ngal a ti in a lom lo hle a enga nge min nga ya idu fa nga in nei kan ya idu huna chat min chen le kheri tumamo min chen chu i lo va chak om ve chu ti si eng wa nga khati anga min nor nge ni a ti a iran chuan ka shibik lawa khang hun lai khan ka chang bak lawa a ti chuan ting chuan awa nai thut iran la alo phut zok wang chuan alo beng chua ya an pahnih chuan an ngoi ta renge iran chu ain thiam lo ru le hle a anwa chuan ting chuan le lu feng te chu in mu in thil thlen dan chu alo shil ve mol mola
ting chuan la chu a hlim ve lutuk angai twa leta dulo ang tak chuan mahse she om chu ati shan lo ani ti chu a hriat a bianga la chuan ati Mrs. Chang chuan I boy wang ani thuran ran hne na chang kan lo she to a chhungkwa chuan ngaidam indi la ngai hle nem ti in Mr. Yang chu awak ngok zeu Mr. Yang po chuan ni chhungkwa lom kan ni to alo ti a iran chuan nia ahma kha chuan a boy wang ania ti in alo soi chhun zum ve a Mr. Yang chuan in chhung lama lut phot ti ang u ti in an lut hun te an man zo chuan in thale tur chuan pawna an dinga ting chuan an tlole thwai tur thu soin iran chu ka kong khar te chu a hon sak le a iran la chuan anu le pa te chu alangai ti sha tak chuan angui rulutuk Mr. Zhang le Mrs. Zhang te chuan ting chuan in iran ati dan vela chuan an lom ti chu shat le in an khide varvara shen chung ko in chu thleng le to in iran chu ting chuan nangma rubau tu te kha ka boy pui do na lovalut masaro ati iran chuan kalome chuan vo in wang khan kalom lutuk bok kapa khan ithil pe kha adu em boka ati ting chuan keipo kanu min ngai to pui ve thawa ahma a damdoi vel wangi ro kha chuan min ngai dam don nya ati iran chuan vo ina iche dana wang khan kalom lutuk mahse lungai su ti reng chu angai lawang chu mai baka kum khat nuwa kanin chen don thau boka iti zen angai don chuang lawanya ti in lo san dai ting chuan engma po chu a soi chhun zum man lawa lu feng chu thil ka zo tang che jangi ran hian in chen hi a soi ngun boka ati tak ri ngem chu ati lu feng chuan thu di ki shedu mo ring te reng mai ti in lo changa ting chuan tiang le tur te chuan tinge min nei kha adu em si min sha rui te kha enge chulna ati lu feng chuan boss shen thil ka zo tang che Africa min thon hwa min ati madam hian a shai rui tak chemo nangma I rui wangin in control zo lawani lo mo ati ting chuan chu a thin rim le hle a nang po hian min oi lo mo ati hlur mai lu feng chuan amak malom ati le a ting chuan kal phot ro chu ati taringot anua chuan company annotation le ting chuan te chu ron langin notation fapa linjing je po chu alo graduate ve che a notation chuan I ubula hian tikha chuan company lama ipui ve thei to ang chu ati linjang je la chuan chutiang ka du hle nem ramdanga zir chhun zum kala du alom ati a notation la chuan a phal lo bur an hnunga chuan iran le jawu te chu ron kal ve in jawu chuan a signal zewa linjing je le iran anin hmuchia chu nang hi anin ti notation chuan inin shesa mi alo ti nga la linjing je chuan shesa lowe jang chung ko fan nei chhun an soi chu ama hi ani mo ati notation chuan oni ting chuan nupui ani hi ti in iran chu hei ka fapa linjing je ani hi ti in ai hmel sha tira ting chuan iran chu ring hmel taka enin ini sha sa lo chuan tingi khatia makiron ti vaksi ati iran chuan englo nangma ang deuh ka zani neyang ti kha ka sha a mahse heti ma inin an kalo ring lova ati linjing je po chu alo bu ngau notation chuan ni una te chu in an na chen po an nei ve lom ting chuan in apa anga jingje in apute ya alo ti thil kan ei do na ron ei ve ta che ti in som iran chuan ei to thu changin angai lawang chu ati a notation chuan ani chuan kalang u ti in iran chuan an kal hnu po chuan jingje chu amel zui dewa ting chuan a ring hlel zual hle anuwa a chan pa chengyu kha bara wa mu in iran le jingje chui tur chuan ati tamaya chengyu la chuan mak chu alo tilutuk iran chu ron langin thil ngai to anei ti chu a hriat hle mai ti sapa jawu chuan Miss Jiang soi nei ami chu alo ti iran chuan nei lowe tuna chuan ikal thei ri ang ti in jawu chu a chwa tira
kanun hmasa kha chuan jingje kuding lam kha thalawin asiam tha theinan damdoi lam kha azir vakani a kong engkima kapa kong dal vekin kan chhungkwa kan tlak chhiat pha a kapa twar zolawin heart attack kha aneya athi ani a tuna hian tinge akut kha a that vek si a tinwa nuwa ting chuan te churon lang le in chengyu chuan adu chu alo sha sak vek to a bara chuan ranglu tuk chuan ron tlan lu ta soiwa tur chuan ati chengyu chuan chupho ro tui in la alo ti a zona ka nei masa a jangi ran hi idu ami ti in a zot ting chuan min nei dan kha isha em ka du iringa mo alo ti chengyu chuan ni don tak mahse a mel tha e chu ati kwal ting chuan alo en rum lu tuk chengyu chuan ka zona che chu chang phot ro a ti le a ting chuan a hun ton te le an mudun le thil thleng te chu angai to chhuwa ka thil enge muni tak chu kanin kara hian a omalom a ma angkha chuan ka hoto law mahse ka du thei chuang law chu a ti deuh tlata chengyu chu soiwa tur chuan ati chengyu chuan jingje nen chuan an voi khat in mu na chu ani law Hong Konga Iran zin chum khan mi patam takin ti buayin jingje hian lo chana ni ati anu pon anin holo chau hle bok chu nang nen inin ton ma dai kha ani boka ati ting chuan in chen du le thu a soilai te chungai to chhuak le in chengyu chuan amidu hi nangma ini lawa angjok ma ati le a ting chuan ani chuan anuwa mindu nu khan ama amoti in kan mi sia ain anglo na sa si a chu wang chuan mi shai ruita ani ti chuan jingje kanilo ti a shat nu chang ami sia a thlak vele thunga ati chengyu chuan ivan han she thei tak mahse nang nei che chu thil nom tak chu ani lawang ati ting chuan thin rim deuh chuan inga alo ti hlura chengyu chuan adara wanin chanpa lungai ma te che meichha chu ni la ka thlang jok nge yang che I chak mel dai jok alo ti a ting chuan thin rim box si chu a chhuak dai in lama ba thlen la chuan Iran chuan jingje chan chin chu nute shen lo zota ting chuan jang Iran ma ila le ta ni mo a ti ringot Iran chuan jingje chuan shen group a tho atum le tum lo chu a zota notation chuan ka du dan chu anya mahse ama hian a du lawa ramdanga le khazir zomani adu chu ati Iran chuan ama khan shen group a tho wang khan akut kha atina kha anya ramdanga azir chun zom chuan a thleng lo nge yang ti angai to in mahse nute jingje te chu a fing ema ma chhop chata ka nei ani nge yang chu ati notation la chuan chutia afapa fak chu nuamalo ti hle in nia afing tak takani to parte po alo ni hial to a te chu ati chawa ting chuan in sum thei to thlot lo chu vakalin engwanga zona tam tak zot nge ani chu awa zota Iran chuan anti ti moi thu chuan alo chang ting chuan ke po to parte chu kan ve to thawalom ati a athik ru to tak zet notation chuan ni e to parani chumphei chuan jingje a in a score sang jok le ngal ati a Iran chuan o ani chuan na tho tur kala nei sia ka kal phota nge ti in a kal ta da ya ting chuan min pe hel vel ani mo ti in alom lo lutuk anuwa chuan Iran chuan u chu bia in jingje ramdanga azir theina na puitur chuan na nge na ting chuan ron kalin anin biak na chu alo ngai thlave le vek a u chuan shenting chuan I nei luya kan secret medicine siam dan ishil to boka khang chu thushan ni ro se tuna akazen le zel pui idu amo aron ti Iran chuan chutiang lamani law ama a Hong Kong kanom lai khan min puya keima wangin soisak te kha atoka ka inthiam thei thlot lawalom ati a u chuan ole chutiang ani chuan ka ti sakang che ti in alo chang Iran chu a hlim hle a ting chuan la chu thin rim zwal to hle in chen po kan la in chen lawa jingje ringota boy pui chu le ti in alung oi lo lutuk lu feng bok chu thil thlen dan zong chu a shil ve le a lu feng chuan tunge adu apoi mo hleinem tuna te chuan inupui thawalo mani alo ti ting chuan
mahse keima min du hlei nem alo ti a lu feng chuan o ni le ruider la chuan ati chu angoi le ting chuan enge alo ti I ruider anga aruma kalin inmudun le mai dona lom alo ti ting chuan ateulo atira min nei don pon khatyang tho kha anya ati baklora lu feng chuan iming thatna a chhevek to thawa humchal tum le chu omzia omchuang hleinem alo ti anuwa chuan ting chuan chu in ngai to in adik tho mai chu ati a iran ruma chuan valutin ruini om tak chuan a om kwal iran la in bo zo limin tawel chu alo venga ingi lo ti don ati ting chuan ti le thei thlot lawin damdoi chungchang inzian na le khabu chu adil ta ringota iran po chuan heng kapek ho che hi itan chiaran nuam de wang chu ati ting chuan la chuan jingje anga ka sha thiam lo a ring ve lamoni ti angai to in angai koi kwal vel to hle a chhuak le ngal a omdan chu hi ran chuan mak chu ati lutuk ting chuan jingje chu aruma kawin iran nen anin tonda na shat vek to thu chu asoya jingje chuan nya ingai swal ka hlovangin ka soidu lawani kha ahun lai te khan mindu ang te khan thu athang na salituka chu ati ting chuan adik mai thayanya ati a jingje chu ding hloin chu tianga omlo ka u ati ting chuan churo ati a chule na iran che dan zong le anin anwanga anei thu te amma ani le lauti a sha jwala chen le ngala du thu te chu soin ramtanga azir therna na a o hial byak sak thu te chu a shil ta veka nakin loka ramtanga izir thei thu idonga nga ka thu soi dik zia ishema yang ati jingje chu angoi reng sin chu in thlakin atuk lama chuan iran le jawu te chuan na chu an lo thok le molmol to a message dongin a u chuan a chin fel sak to thu chu aron shile iran chuan ole jingje chu ramdanga azir thei do ne ti in a hlim hle a jawu chuan miss jiang mahse tingei lo hlim em a jingje hi idu ani lo mo ati iran chuan penjewin engthil nge moi soile tuna heti anga ka pui chan te chu ama kha min pui wangania ati jawu chuan mahse Mr. Shenpon apui tho che a inun na achan him sak bok che a ila ho em tho sia ati iran chuan ni min chan him sak nge yalom mahse kanun hmasaah khan ama wang hian ka thitla ni jingje wangin kapa athi boka tyang zong hi kapum pel theina na ti ka ni ti ina ngai twa jawu la chuan inin me ro puisia ti in lo la soi chun zo me iran chuan du tok ro ti in anti tur chu anti chun zo ma in lama chuan ho in notation chu jingje mundanga a omdon wang chuan alo trapna samaya wensin chuan alo hne molmol iran chu ain thiam lo no a anuwa jingje le ting chuan te po ron lutin jingje chuan adu amo ati wang chuan nuam lo chu ati lutuka iran la lo nui sangin a poisa man tur pek te chu atum jingje chuan unaw nu angai lo ti in lo la du lawa iran chuan notation chu pek le sha matum ani po chuan lo narin jingje chuan anu chu kai thutin naktu ka kal to don sia minin siam puyangai ti in card chu do kana ada a man mo le tuk chuan akal chwa pui dai iran po chuan mak chu ati dewa ting chuan la chuan tinge ngai to viau chuan izui ve mai lo chu alo la ti zui iran chuan imol mai a ti in a thau ta da ya zana chuan iran chu abeng be te phelin mutur chuan alo in ba saya jingje chuan message on thonin a u nu pui ani na anga om tur le a u chu hlut sham tur chuan a ron ti a iran chuan ingi omzia ani hi ka du tak taka mo a in ti amoni ati anuwa chuan iran chuan ting chuan chu lo ngakin in belokanga chu ati ting chuan enge alo ti a iran chuan relo te chung kanu te bula ka om theya ngem damdoi lama ka pa zo du ka neya ati ting chuan jingje om talawa mo po min mu pe to lawani mo ati ril ru a o ka ro chuan lam siam khera ngai hleinem kanin chen ma zong po inu chuan va om ro ati tel khera
i ran chuan phur lu tuk chuan ole ti in a kal ta ngal dai ting chuan mak ti box si lung oi lo chung chuan a en top ringota sin chu in thlakin wenzin chuan in leng alo neya yang chung ko nu ber Mrs yang le afanu yang siki te ni in i ran le ting chuan anin chen ti kan lo sha a chu wang chuan kan lo leng ani te chu an lo ti vel wenzin chuan chu tiang engma om lo thu le pon lam mi in chu tia an lo ngai ngot chu makati thu chuan a lo changa Mrs yan chuan hei siki hi apas zo ve che a na ala nei lo bok nen in puina kan ron dil pa ani hi chu mai ba ka ke ni te chu jangi ran hi ron lang lo se chu chung kwa ni thei moi tur kha kan nya tuna a thei tak si lawa chuan unau ang talin chu ati wenzin chuan ting chuan kalo shil don nya ati Mrs yang chuan chu tiang kan ngak thei lawang kan rak mayang chu ati tatlata wenzin chuan a she mel lutuk jang chung ko in lam chu ron langin i ran chu jang mu dara mu in alo pang changkwal lutuka lu feng ron lu thutin shen chung ko in a thil thleng chu man mo tak chuan ron soya i ran la chuan ka boina turani hleinem alo ti jang mu chuan chutin engtin ngai soi thei idin hmun lwa lan che an tumani chu man mo takin vakal ngal ro ati a i ran la chuan kanun hmasaah min that tu mai chu ati zeu jang mu chuan engmo alo ti a i ran chuan o ani le ka ho ang ti in lu feng chu azui ho a shen chung ko in lam ron langin ting chuan wain chu alo in mai ya siki chu korpan tak salang tam tak chu ha in arun thu ve khoi tum chuan ting chuan chu alo om son rang hle a i ran te po ron thleng che in ting chuan tinge alo let le tiangai to in kalu haile tok ti in atlu der siki la chuan tungei ni a alo la ti zok zui i ran chuan ani na chu soin a thu thata sau siki chuan nangma hi mo Mrs chen ti in nem lu tuk chuan alo bia i ran chuan o ni mahse i thil du chu ka sha anya Miss yang ka puyang che ati ta da ya ting chuan chu ron meng dere in eng thil nge mo soi chu le ti in angai twa siki chuan ani mo unang nu min pui don mo ti in alo hlim lutuk i ran chuan te reng mai ti in ting chuan ruma omna te chu a shil ta veka ting chuan chu ti der pe to lawin aron thau thut nang mai hi ati i ran chuan ilu chu a hai to na nge ti in alo zot ting chuan chu ti tawin akal ta dai siki in zui ve tum ringot chu i ran chuan churo ati a thu ve le mai bok ting chuan a nei theinan chuan a pui tur thu chu a soya ting chuan nei i du chuan a du zong te i shat photanga ya lom ati lu feng la chuan ni i taksa kha chuan khoya ma a thlen lawang che khatia anga thlem chi ani ve lo sarak lo chawa yom chung pon a en pe lo che kha ati siki chuan nang hi ati a i ran chuan kan soyange ti in siki chu a thu tha phone a te chuan a chin chha thlapa i ran chuan boxing ngai na thu te in ti fai te chi sang chu a phwa ta cheu siki la chuan man lo hle in lom thu chu ala shil zui i ran chu noi chung chuan a room lam chu a pan lu feng chuan engi omzia chu ti in ka sha thiam che ti in noi ta vurvura ting chuan la chu wain lo le in zelin chawka a chuan alo wang mu top lu feng ron kalin i ran che dan le siki a bol kwal dan vel chu a ron soi ta veka itan thulom omlu tu ka ni chu ati ting chuan chu phur taka thawin tak mo ati hluaya lu feng chu alo bu ngut madam hian angai to tak zet che ani ati ting chuan noi chu top thutin engwangin nge chu tiang wang chuan ka lom ngotang ka ho tur ani zo ka lom ani khan mi shai ruin ti in anei lui dan bok chu a soi le a lu feng chuan it's about ve dan hi chu o ti in angai twa o a that na chu nangma zok hi anei du chu anya ikazen ni lawin ikazen kha chu backup mai ani ati ting chuan chu khile vurvurin ani cha chu ati a kalau sha swala ni don chu ati nui vurvur
atuk lama chuan Iran nakal tur chu ting chuan lo dang zelin Iran chuan shen ting chuan engthil ngei du ati a ting chuan mei che ho hi sha chanin lo harani hi min ngai sak lo ang tak alangin min lo ngai sak ru reng si a ati Iran la chuan I ngai to na mai mai ni chu I thluak khonge om ti in ala beng zeu zui a kor ngong chu siam tha si a lu feng chuan tinge ka tor zia a chu ati bui bui Iran chu ana thona hmun thleng to in manager u chuan a thah hmasaah an sumlak lu dan vel file chu alo mu Iran chuan kan thi tha hle mai a ma kan la son char char ani hi ati manager u chuan ni che e ti in alo nui vur vur Iran chuan ani chuan na thok te kha lo ipun cheu don ya ati manager u chu hlim hle in Miss Jiang ka boss nei to chuan a thaber ilani shen chung kwa in mawatan an nei che hi an van nei tak zet ati a Adam chunga a hnuaia tho ain pe thu te chu asoi Iran po chu alo nuya manager u chuan hei kan wellness ti hi atharnya honvero chuan president shen kha ilo in chin tir ve don nia ati in lam run langin siki chuan ting chuan chu green tea atanga siam engi moni chu lo pe ka tum ting chuan du lo zet ma se Iran run lu ta mu wang chuan a in lui ta khera Iran chuan a ei lo ve lutuk wellness ti chu do kana da in he hi in ro ati a ting chuan la chuan green tea kha ka ngai na bersia hei chu ani hau lo mai te chu alo ti vel Iran chuan kan spa a kan da thar turania manager u in lo in chin tir tur chain min ti wanga hon ka ni hi I du chuan ni in lo theyang ti in akal le ta maka siki chuan u nau pa I du lo chuan kan payange ti a pai atum chu ting chuan angai lo ti in a phu chuak le ngal siki chu ala phu khum zui a chena sa hle a hetiang kan zor thei do nim ni awa tui lo ve ting chuan na ti a Iran te ron lang le in jawu chuan Mr. Shen in tura khan sinni kapol thei ngil dai ati Iran chuan apoi lo ti khan in mai ro se dole apol ve to anga ani mai ti in alom vak lo hle siki chu aruma le tin Mrs. Yang chu avakol nu Jiang Iran hi ka holutuk ti in thil thlendan vel chu awa soi ta veka Mrs. Yang chuan ani yang me che mel tha kha chu ngai nep ngot chi an ni lo ka ti kha ati mahse thei top chwa phot ro alo ti a siki chuan mel that chawa tok lo ti dan ka sha phuba lak dan tur ti in akhi vur vura Iran chu ron langin in soi zoi nan punching bag chu alo nek mol mola lu feng ron kal vele to in jawu chuan engei lo ti vele don chu alo ti lu feng la chuan ka ngai che a ti a changin an pahni chuan an khide ufur vur siki ron lang vele in una nu engei lo ti a ron ti vele Iran chuan I mu reng hi heta engei lo ti don ati siki chuan mani chawa khatia ti chu anwam vak don ami kalozir ti rangche kumthum chuang boxing a chuan experience ka nei to alom ati a innek puya chuan a som lu feng chuan ngoiro adik theilo Mr. Shen kawange ti in tan chuak ngal Iran chuan a en renga lu feng tron let le chuan cherry chu sha in Iran ti in ting chuan chu arun lut nga la siki zok chu alo thal der siki chuan unau pa min chan pui ro in fiam pui mai katuma mahse min tin tak tak chu alo ti kwal vela ting chuan Iran chu enin anuya Iran la chuan engma chu asoi law ting chuan chan po chang lo chuan Iran zo ka ni lo wang chuan a tho deuh huaya ina chuan an vaya thu khomin wenzin po chu aron thu tel ve a ting chuan Miss Yang ka lakai thil tum chu ka sia a mahse iti ve deuh ma to ani ati siki la chuan engma thil tum ka nei lo heta in kianga hun man ho mai tum ka nia unang nu po ka in fiam pui mai don na lom ka tia min tin tak tak ti in a hek ngal zo a wenzin chuan engpo chu ni se inin lama hole to phot ro pa ngai takin I oma mokatia Iran ilo ti boy char ti ka she hlei nem ati a
Siki chu in soi fia le nga char charin chu mai ba ka enge ke ai a that viau na a ti ting chuan kong eng ki ma atluk lo thu chu lo soin I ran po anui ta saka jawo chuan do soi su inin nek lai pon a mai ringot ani khai tum alo ti wenzin chuan I thil tum ke pon ka sia mahse kamau chu jangi ran chau hi ani rengdon alo ti lu feng lo tong ve te chu siki chuan ui tia awin moi lo tak chuan ala tong khum su ya ting chuan ui ani lo shen chung ko ta na mi poi mo tak ani hi alo ti siki chuan wenjin ba na chuan wanin nute kanu bula min lo enkol tur thui soi kha a ti le wenjin chuan chu po ni se hela hi I om reng na tur ani hleinem pasal nei rol ini to engtin nge mi inan soyang chi ti in an ompui chu abung ro aron nur chwa ti ra siki la chu la zam lo hle in ding chung chuan a shimshima he nu jangi ran hi ron lang lo se chu keima hi in mo tur ka ni renga una pa hian du po adu tak tak lo khum khata po an mu lo jangi ran hian ti luina in aneya tuna po thatakin abengai lo ati iran chuan ting chuan ba na chuan wanin ka sha chen angin ishi chang ve hle mai khatya ka bek thadu lo paule min du tinga lom alo ti a siki chuan thil dang soi le atum wenjin chuan atok ti in ama ngei chuan a chwa tir ta zoka midang chu an lo khivur vur ting chuan la chuan iran thu soi wang chuan alo lom fa le lutuk an kal cha chu jawo chuan lu feng chu signalin an pahni chuan an kal sana iran la chuan a ko chu ala son ngal ting chuan min puya wangin kalome alo ti iran chuan ka soi to kha shen chung ko ming cha theina turani chuan chutianga thlen lo nan eng po ka tiang tia changin akal ta da ya ting chuan iran von na nu chu wanin jang iran I thu soi hi engchen hi nge dot ni a engchen hi nge thu dik le ti ina ngai twa anuwa chuan bom pakhat kengin ting chuan chu iran ruma awakala iran chuan engei du alo ti ting chuan I hak tur ni hi party lo om tura oma ta chaw ming kal pui theya ngem ati a iran chuan he party hi lin group fa pa ka ton chum kha anya tia ngai to in a chuta nok ting chuan I cha em alo ti wat iran chuan alu a haideu thu chuan alo chang ting chuan sup sa ka wa sia mang daw chu alo ti ting chuanin a chana zo chuan na thil poi mo a om thu chuan a chang ta ringota ting chuan po chuan na chu a poi mo ber tura lom ti in a chwa san tari iran chuan anun hmasaah chungai toiletin he party zan khan boina ka siam wang khan shenting chuan khan po na min nor chhuaka linbin kha ka ton phata a ati chhuak iran chuan shenting chuan engtin nge tyang hian min ti thei inupui ka ni hi ati ta tak chuan linbin ron langin a run pui hi alo ni chuta chang chuan anin ngai zong ruta a iran po chuan adu tak tak emoti in a ring man hle shen group thuru khleng chuan linbin chuan a ruk chwa tira chutia adu anei nu chuan linbin chuan ami ze tak chu chwa in iran chu alo mang tangkai mai alo ni akal san ta maka ting chuan in chutiang zong zong a sha chwa nu chuan villa pakhata kumthum chuang khungin thi turin alo kal san alo ni tun hun ron lang le in iran chuan shenting chuanin min hwa chan tak tak chu ka shai ruya ka nei lui wang ni lowin linbin wang vek zok ani ati a linbin tunna kanuna hian ka tong le che ani nga chuan phuba ka lange yang ati jawu chu man mo takaron lutin party na kalan ngai thu chu aron soya iran chuan a chana lo zot jawu chuan siki khan in chung chang dik lo tak takin a soya I thei to pi chwa chung po a Mr. Shenin angai sak du chong lo thu chete inin ngei lo zia te asoya nangma chuan mi thu soi nga tan ma itilo ti chu ka she thawa ma se Mr. Shen hian a ming chiat adu si lawa ati iran chuan kar khavala chwak ro kan kal ngal don nya ati party na mun iran ron lutin ka chan chinin sha du chuan keima min zot mai ula a ron ti siki chuan heta engei ron ti chu alo ti a iran chuan
engtin momin lo soya ti ina zot siki chuan thudik lo om hleinem no pahlim tak zong in ni lowe ativel anuya iran chuan jawu chu Mr. Shen kha heta ka omani ti vashil ro ati akal tira midang te chuan na chin lokpun alo kalalom lem chana ngai lawang na thil poimo soin mi nen anin hmualom ti in meiche pakhat chuan a ron nema atlutur chu linbin kharon langta che in aron manbet icha em chu ati a iran chuan hlau thong em chuan anem son ngal linbin chuan miss in hmuto na kan na yem te chu ti in iran chuan hlau thon mel tak chuan kalmoya tume linbin la chuan akut chu lo van tlatin khoya nge kali tum chu ati a iran chuan min tharo ti in atal na samaye ting chuan poron thleng che in thla ngal ro ring tak chuan a ron ti a linbin po chuan na thla ngal midang te chuan a hna poimo kal sanin aron kal tak tak muli ti in anin hmangai zok tak tak ani don hi an lo ti sap sapa siki chu enin du du hi soi ve ngot lo tur an ti siki chu a thina rim tak zeta linbin chuan Mr. Shen engma a thleng lawanya indupui hi sha chan ka du mai ani alo ti ting chuan kanupui khatyang khan itile ni chuan ka chwa hau lawang che ti in linbin po a chhuak tak ngal dai iran chu icha em ti in a zot ngala iran chu la hlau thong ringin o ka tha kanu bula ka vakal lokani linbin la chuan tuna anuna chuan engma alati bik lowang chuan mak chu ati dewa anna ban hun thleng chuan linbin la chu lo la omin iran chuan lo thon mel tak chuan enge ta hian ilati reng ati linbin chuan miss enga tinge min shato ang mai le min mu apyang hian i phut zok zok zela ati iran chuan ngatima chuan voi khatma ka mit muaron in lan to su ang che ti in man hmu tak chuan an kal sana linbin chuan tumanai ti sha tak chuan ak hi suk in chu thlengin iran chu aruma chuan a thu ngal nok jawu chuan miss jiang icha em chu ati a iran chuan a tha thu chuan a chang jawu chuan mahse miss jiang ngatinge linbin i hmu apyang hian lo mel dewa i omse a ati iran chuan ni tinge ka hlo ve em ringot ti ina in ngai twa jawu chu engma ani lo ikal thei to ri ang ti ina kal tira tun kanuna chuan engma la thleng hleinem lo chan tur ka nei lo ati a atuk lama chuan iran chuan na po kal pe lovin sitting room a chuan wine chu ama ina lo ina ting chuan ron lang ve hlolin iran chuan a wine in chu dokana chuan na da a tinge naikal na nge chu ati ting chuan o karil ru a ha deuh hleka ka kal pe lo ani ti in iran wine in lai chu a in ve ringota iran chuan mak chu alo ti deu min hua emu katia tinge ka in na nuwa te I in tak ati ting chuan chutin ka hoto hleinem che alo ti iran chuan makti mel tak chuan alo ena ting chuan ka soi omzia chu thlani nuwa kanin chen to don thawa huat lutok chan tur che ka nei to hleinem chu ati le a iran chuan ni chutiang ngai to chuan a hadam thla ka lom ati chutia iril ruwa ha te chuan I chan te nen bara te zu in ho mai te che u ati ting chuan poisa he ka lom chu alo ti a iran chuan lungai ma te che kanin chen nu pon spa so atwan em so in ren lutuk angai to lawang chu ati ting chuan mahse meichha hlirin an enkol thin sia tunge enkol ta ang ati a iran chuan o inu puile tur ani mai lom alo ti ting chuan mahse tunge min du to ang kanin omsi ka upato boxi chu ati chiama iran chuan meichha in anjem na sat em che kha chu mai ba ka boin tur ani lo alo ti a ting chuan chulung oile si lowin wine chu a in le a na tok chuan da in a tho ta dai iran chuan eng chunge moi shat le ati a atuk lama chuan linbin chuan Shen Health Spa chu lo book ve in booking nei sa te chu a bodyguard ho chu alo dan tira boina chu alo chuak office chung lam ron langin ting chuan chu iran te bula lo thu ve tlatin iran chuan heta engei lo ti chu alo ti ting chuan
tinge ka omve iphal lawami ti in lo khisa nga jawu chu lo nuin ting chuan chu thingpui lo pe ting chuan inin hei chu ahmami ai khan atui zo ka ni hi ati a jawu chu nuin Mr. Shin ahma khan chini kalo pol the ngila ati iran po chu alo nui tut kong kharlam awa hoi chu linbin awa muthwa ka lau thong ina omdan chu athak le ngal vek thingpui chu a in ti bak pha ting chuan icha empty in ashok saka kong kharlam chu en linbin nen hian enge inin somna ti in zo tange a iran chuan engma omlo thu chuan lo chang ting chuan mahse ani email ang son min met lo chu ati a iran chuan engtin nge kamel che a alo ti ting chuan shat ngai lo ang mai ya min mel ti in lom vak lo chuan a tho ta da ya manager u chu ron lu thutin boina chungchang chu aron shil linbin chu aron lu zui ve ngal boka iran chuan linbin engthil ngei ron ti le tak ati linbin chuan min mu ve du ta mo ati a anui iran chuan manager u le jawu te chu chhuatirin amamo ani chuan a au mai tur tho chu asoi linbin chuan engwanga a mu apia nga chutia omnge ani chu azot kanin mu tira changkhan ka shat nui ang chu mai ba ka kamiti la nga la ni ka du le tok che chu ati tamai iran chuan hetia ka omchan ni ishe du mo ka hole tok che email te hi ka hwa zong ta ka ni ati ta shepa linbin chuan alo ni mo ti in chemte chu ala a iran chu avon tir I hwat ber chu ti chema yang miang ti in a mai chu a in zai tir iran chuan lau thong tak chuan engthil ngei ti hi I ata mi ti in nem son dora ting chuan ron langin ngui tak chuan chhuat chu atum lu feng ron lut nen in tokin boss shen tingi wangui ve inupui nen inin hawa mi ati ting chuan chu thu in keima a hian enge diklo linbin so enge ngai dan ati lu feng la chuan alano panga a mel chaboka ati chu a en room le si ting chuan ni adikang ke chu kanin omin thathau na te po ka nei ve hleinem chu ati a lu feng chuan engpo chu ni se old madamin in pahnia ron hodun tur che uin ati a so e khop turin chu ati a ting chuan nangman ron shwai ho mai ro chu ati lu feng chuan madam nu le pa te pu anom do na nangma nge in mark score anga ya lom ati ole kan ti le photange ti in lu feng chu abeng theka iran omna lam chu apan le ona manager u te lo dinga mu chuan thil diklo om ti sha thiamin angai thlata phot iran chuan chu mindu amo ati linmin chuan nasa takin mole ti in lo chang iran chuan beng hoi ta sokin linmin chuan kutmin thla ka mo chu ati iran chuan ithil tum ka shelawe moti su ithil du ber chu shen secret document ani kha ati pona chuan ting chuan chu lu tumin alo in bo sai na salutuk linbin chuan mei chefing takini mahse nangma po hi ka du tel thau che alom ka mu tir che achang khan ka du zong takini chu ati thin rip tak chuan shenting chuan a son engei mu a ati iran chuan I she du mo nang ang som po hi omma ula shenting chuan nen chuan te khin tham po in lani law nang ni ang hi chu engma lo mai ni ani chu mi fing fel takani a engti kong ma in itluk law chu ati ta shep ting chuan chu thu a sha chu alom lu tok chu alo khi vur linbin chuan chu tiang chuan ma min ti do na vo in hian kata a ka siam nge yang che ti in khoilui chu atum tamaye iran chu a chena sa hle a ting chuan chu aron lut ta chia linbin chu a thei top chuan anem son ta dora iran chu adara wanin I tha em ati iran chuan ikal dai to emokatia alo ti a ting chuan he kalo let le ani hi tia changin asira chuan a din tir madam khalo wa shwai ho ra u ati a linbin chu kal nain ahma khan ka shil chang thokhat vyau che ani lom ni ti in iran chuan ting chuan chu film khur tur chuan a ron ti a ting chuan fire extinguisher chula in linbin chu a khong ta shep linbin chuan ngai dam dil chulin apa wang talangai dam tur te chuan a ti
mahse ting chuan a khon chhun zom zela sin chu in thlakin zana chuan iran room chuan wenzin chuan ting chuan chu a ron nem lut in mu sang ti kalo shere re hleinem in mudun ngei to turani ti in kongkhar chu akal ta maka an pahnih chuan anin en reng anuwa chuan khuma chuan in hnung chhon zonga thu in iran chuan pon pakhat chau om bok sia ati ting chuan nangman sin mai ro ati a iran chuan mahse vot iti dan le azin dan vel bok kha asoi chuak le a pui wang mai mai cha chuan hetiang hi iti lawang chu ati iran chuan ka du hleinem ati ting chuan ani le hetiang hi tingai ti sak I du viawani po in ama I du angchan ve tal son min du ati chu angoi le tadaya iran chuan chutiang engma omlo alo ti ani le tingai ngai sak em ti in azot le a iran chuan anun hmasaah a thil thleng kha soi thei heklo nute I ka chunga a tha em alom ti a changin ting chuanin a oi to si lo chu a tho san tadaya jingjenin in top phein a mel rum lutuk jingje chuan ka u hi ka in ngai tir thei lawang ti a ngai to in iran bula chuan ava thu a iran la chuan ngai to tak chuan tingai lo tho te chu alo ti ting chuan kha chauka avakalin thingpui te chu ava thli ka tong na ma im o te chu ti in ain thiam le si lawa ka va hnem le zok mai do na moni ti in iran omna lam chu apan le a jingje chuan iran chu athil tumte shilin a kut chu doctorin relo te ya adam le thwai tur thu a soite chu a shila iran chuan kapa nun na po a him pha do na ni hi ti lo ngai to in alom ril ru hle a ting chuan la chuan anin biak na chu alo ngai thlave vek jingje chuan nakina chuan le kha ka zir zo chuan nupui te kala nei ve anga heta kan om lawang chu wang chuan u na nu min ban san mai ro ati iran chuan mo nang hi ti in akuta chuan ben chu atum man ake a chuan tlo le zokin ka du che emo ilo ti ani mo kanu tei wang chawa heng thil ti hi kani hi ati jingje chu azak ru le a ting chuan wang vek ti in ka ti pal ka sha swala ni ti in a thau ngal ting chuan la chuan a du lo tak tak ani mo ti in a lo hlim lutuk keima chau min du ani don hi ti angai to in a khivur vur jingje nin anin kalpe le te chu ain ti thei lutuka jingje la lom vak lo iran bula chuan va thu in thingpui te chu ava pe a iran chuan ava tui ve alo ti te chuan abyang do ma iran en chung chuan ting chuan ni tin ka siam sak to angche te chu ati vel iran chuan shenting chuan thlani nuwa kanin chen to don ti kha I thei ngilami ati a ting chuan tinge kanin chen kherang ka zen kha I du hleinem ati a iran chunuin ani ka du lo wang khan ka du ta che emo iti ani mo ti in a zota ting chuan ani mai lawin ti in nai taka chuan en osam taka ka nei thei che I du lo wanga I plan vekani hi ati iran chuan achula chuan lo nor le ti ni I ngai to na mai moi ani chu alo ti ting chuan ani le tinge min shai ruya min nei lui si ti in a zot le iran chuan ka chan te nen kanin choina wanga nia tu me chiama in an nai the ngai lo che kha an tia chu wanga nia chu ati tadai sending chuan min ngai dam ro ti in thiam lo tak chuan a ngai to ting chuan lom na zong chu bo vekin akal tadaya sin chu in thlakin anin chen na ni tur chu a hnai to hle maya ting chuan ron langin ama chuan thil alo ngai to chengyu ron langin kyan chuan a phu tok shem na a mu to don thu chu a ron shila anila run khivur vurin ting chuan ngui tak chuan a phu tok chawalom chu a tingui lutuk chengyu chuan miss jang nen enin chen don to ti kalo sha a mahse lungai ma ta che me chedang an tam em hi ati an sira chuan iran le jawu te chu an lo ding reng ting chuan jang iran chau hi alom ka du dik taka soi chuan ani hian min du hmasa hleinem kumhni liam ta khan party na hmuna kan vachima a hmu tir phata changin ka du to alom chu ati tamaye iran chuan athil ken lai chu thlawin mak chu ati lutuk kan pahni in kan lo in hel ve ani mo ti in a ngai to a
Jau po chuan Miss Jiang Mr. Shen hian alo du reng chi si in chen kher chu angai do na mi ti in a zot irani ro angoi reng thunga anin chenani tur churun thlengin kor chhung an lu ma chuan ting chuan iran kanin chen lo thei ngem chu ati a iran chuan ka du lo che ka ti kha ati ting chuan apoi lo tuna min du lo ani po in chan stal min pe ro hun kal towa in ngatin lung oi lo na hlirin ka khata kahma a hlim na omreng lowin khongai takin hun min pele sham ro chutiang chunga min du thei ngang lo ani chuan min chen tho don nia ati a akwa iran po chuan ni e ani ang tho ka ni hun kal towa ka cheng lu tuka ti in voi khatum le chin nila apoi do nem ni ti in angai to ve ta a atop ta